muante mizo hindu bung somle palina atu khwa lovar le tur chu au por om du ngei mai omzel tur nge hole mai tur hriat thiam a har mingsang a khan min fui sau sawa walte nu le pa ziate an chung kho kho sak phung te a thiam ang tokin min hrila atira khirviu ma se he tireng hi an ni lowang ti in min tong thlamona chuti kara chuan walte po azam lek lek thin ni hian ka hria apa in asoi angkha zom zok mai adu chang a om thin ni in ka hria ma se chutiang chuan asoi chi alo engpo ni se an chol chung a rei chuang lova ni thum emo nili emo bak helaya chuan kanom ho man don lova chumi chung chu ka om hrim hrimang ti chu karil ru siam dan ani katum ang nge chuan ka om tarenga ma se tukhir khan nil har tak mai nubia ki chuan min hril tlat maya chu zet chuan karil ru ati boita ani seinun vak po ngai lovin walte nen kanin mangai dan chu ihre chiang tok to tho anga chu wanga hei chen hi thleng kan ni a har sat na po lo om se keini kanin mangai phot chuan engkim kan sut tlang thei tura kalo ngai kha ka ti sual ni ti ka hre chuak ta sut lui thei lo chin alo om chiang mai an ina kanom lai hian trum khat chu nubiakin khun khan takin min ti ti puya walte no pan lai atanga an lo en kol chho dan zong zong te high school akal laia an boi pui na sat thin dan te mbbs azir theina tura sumle pai an sen hnem dan le tun thleng po walte le khazirna awanga poisa an labat hnem zia te min hrila walte mi zia le adu zong te aril ruput mang ati to vek vek chu thultir le mai mai a har sat thin dan te min hrila chutianga min hril ngek nuwa chuan ti hian atita a walte hian adu em che ti ka hria nang poin ilo du derve ani mai theya tlang takin soita ila walte hi chuan a then phal don ho lo che ti hi ka hre chiang ani chu wangin nangma zawk hian in then dan tur min ngai tua sak turin ka ngen che ani kan fa panei chun beiseina zong zong kan lo nga ve na ani a nakin loka doctor ni mai tura kan lo beisei laia nu thloi nei hi ani theilo ani ama awanga kan lo ha to na zong zong te min hre thiam sakla kangen na che hi min ti lo tlin sak ram la ka du ani ama hi chuan a then phal ho lawang che itan po a hre omang ma se keini anu le pa te min ngai to na awangin chu ti turin ka ngen che ani min ti a soive tur hriat thiam a hara ka ngoi rau mai anu in min ngai dana hi chuan tongkam moi taka min thlema walte hi then le mai thei tura min ngai ni in ka hria kanin mangai na lam angai to lo mangai le mangai in then hre om tur zia angai to lova adu thu sam anga thil ti puitlin chau angai to ani chung tu chu zeblovin walte a ka hrila a chung ten heti taka min du lo ani chuan engtin nge kanom zel don ngai dan siam turin ka tinghal boka anuin min ti dana chuan walte po alung oi lo hle ti ka hremaya eng ang po in an ni chuan min ti ma se min then atum lo zia chu min hril non le a min thlamuan hle walte ngai dan chu ka ngai dan po alan ni reng ani an ina kan om ni thumna tuk thuan kan ei kham hlima chuan anuin min ti dan te chu walte an asoi chok ta a atira chuan tongkam thatakin asoya an soi sei tol tola borok arit chhota ani walte chuan in mi hmangai na hi ka hre thiam em a kha chen min boi pui to na po ka hailo keipo ka thei ang tokin nu le pa thu oi takin ka om thin ani ma se nupui atana ka du ber heti taka min thentir in tum hi hriat thiam a har ka ti ani atia anu chu angoi ran maya an pa chan atan a khek deuh ni awm tak ani an ngoi deuh wang nu chuan a pa zawk a ron tong chuak ta a in thentir ngor cheu kan tum ani hleinem in rup a thalo kan ti a in ti hun hi
ala rem chang lo ve kan ti mai lom ati a walte chuan in tumalom heti ringot te chuan mon te tan po om ngai na om hlei nem mi a ani lova in ti dan zong zong a hre thiam vek in thu ka oi thin awangin in du dua om tir zel min tuma keima awang hian in chapo ani hi ati a apa vek chuan kan fa te tan chuan a thaber tur kan ngai tu a thania kan hriat chu kan soi tur a lom chutiang kan soi lo te chuan kan hmangai lo chu ani anga sin kan soi in zom du lo ani ero chuan nu le pa thuai lo in ni maya nu le pa thuai lo chu bible point a phal lei nem ati ve le a anu po alo tong ve ta a tun chol chung rei lo te a thil ti fel vek tumin in local ringot te hi nu le pa a poi sak lo thlak alom lo in nei po ni ula engtin nge vairama inzuk om reng rengang ati a thleng kasila an thil soi zong zong hreve phak reng kani awangin an ngai dan then khat chu an soi du lo ani mai theya ka hriat phak lova in hnial chu ni se hei aya na hian anu le pa chuan an ti du mai theya ma se ka om ve reng si a an tong kampo an du tui ve deuh ani mai thei keima awanga anu le pa te nen in hnial angai ta chu a hre om hle a hoi sen takin walte chuan a soi du zong te chu a soya nu le pa za lo na ero chu alan tir ro ni in ka hria za tak chung si in kanin hmangai na chu kaltlang tir atum zia po a soi zela rei ang reng tak an soya okisang dewa anin hnial chang po a om le thina keima awanga chutiang boruak lo thleng ta chu a in thlarun om du khop mai chumi ni chuan walte le a thian te chu an leng chuaka ke ero chu ina ka oma a om lo lai hun rem chang chu in walte nu chuan ti hian min hril le ta a middle school akal lai hian tum khat chu chaw deuh mai in a lo ho a chuti lai chuan kum som pani mi ani ve to nge nge a chuti te thuta an ni ang rual han chaw mai chu ka hra thiam lo em em a health worker kan varona ani chuan aizol lam pan pui thuai turin min lo ti tamaya lo thlo control te lul nen poisa nei lo nen aizol kal chu kan hu phur ngang maya ma se fa te tan chuan ti in kan thei theina ami kan pu ka kan liam thlave ta a chuta tang chuan walte a hi lungphu thalo ani ti kan thra chuak ta a rei fe kan in enkol hnuwa kan ho thei hrama school po a han zom ve le maya kan ril ru ero anuam lo renga lung thalo ani ti hi theinghil chang om le tut thina abik takin apa hian ati dan a thiam lo zola tleirol a han ni chawa kan du lo deuh zonga a om changa apa in a hauta hian a chaw le chiam mai thina kongdanga chuan pathian zara a hrisel phiana a lungphu thalo ber mai hian min ti boi chauta a lau thong tak le engemaw vei lian pui anei te hian a lo lang le thina high school a kai chung khan voi thum lai damdoi ina kan lu pui ani doctor te chuan film khur turin min tina sakhopa ke ni la in kan thiam chung si lowa tuna po hian ka hlau thon ber chu ti hian lo in nei ta zel ula apa thinrim in sum zo lo hun a om anga an in hau le hrep mayang ti ka hlawani chutiang chu alo ni palwai chuan walte ber hi angai tu om tur chu ani a doctor ten min hril dan phei chuan alung natna hi alo chuak le ani vai chuan anun na atan po a hlau thon om to ngotang an ti nge nge a apa nen anin hau awangin a that lo na chu alo chuak le in anun na hialin tuarta se amo phurtua mi zong zong in an pu don chi a nangma tan tak po a hre om lutuk don chutiang zong zong te chu hrialak ka du a anun na ven puina tur ang hialin ka thu sei chu ngai poimo la ka du ani ingai poimo lova thil poi a thlen ero chuan amo chu i phurang ati a thinrimin min vo lowa tongkam ngai thlak hre om engma amang hek lo thudik tak an ma ni poin an pom ang thlap chu min hril ni in ka hria ngai tu angai ta ani angen na chu lo ti hlo tling du lo ta ila engtin zel nge ni ang
valte a thi le dam inkar thil ani a angin na ang chu lo zom don ta ila valte hi ka then angai ani mai a thei angem ka thei angem engtia ti tur nge ni ta he thu hi valte hne na soi chi nge soi lo tur ka fa boy em soi lovin engtin nge ka then theiang in then le tur hian kan lo in ngai zong reng em ni chu tiang taka an duang tok min hril hnuah chuan nubia ki po ka chunga a thata em em a min khongai le lainat om tak hian a oma chu valte an a hmuin thil tak tak emo ati si valte hriat phak lowa kan in khela ka chak ta jok emo ati lain anu chuan min bo bet reng si ani anu chuan ka chak lo na thuruk aman to a valte chuan anu chakna lai aman ve si lo anu lung oi taka a om na chan chu ne tu nia a in hriat wang ani ti a hrethiam lo ani nu ber lung oi in alang tol tola ke kan na zual zel chuti lai chuan valte a cholpo alo zo don tamaya chuklale tura aizol pan thlak alo hunta kan kalma zana chuan pa berla biaku phur om khopin angoi tlat mai sia kan om dan tur chungchang engma a soidu lo aizola kan chuka chumi zan chuan kan ina kan riak ta nge nge a kan nu po alung a oi bik o zong lova le lama lung oi lo mel hlir mai ka tong ta ani engwangin nge mo ke ni hi kan lo in mangai kher chu ka ti vong mai ma se atu ka chukle ngal mai tur ani awangin chumi zan chuan thil kan soi tam lo ke ero chuan zui ve ngal ka tumri lo min chuksan le nu chuan ka kong pa ngai bok zo ve le atula chu valtea ka hmu theina rem chang ani bok ka ngai tu na min tu poi ve reng pakhat chu gawati zukal le ta ila khuya nge kariang valte bula nupa angin kariak ange riak lawang kanin ruwa kanin nei to a tuna chuan ana tulna awangin kan om sang le ri ani maya a omna kazin ani chuan nupa angin kanom dun tur ani mai lom ni ma se anu in khati taka min ngen awang le apa tongkam atang po in ke hi min du lo ti achianga chu wangin in nei zui zel tur po kan ni kher lo mai theya ambula chuan engwangin nge ka zuk om kherang zona ka chan thiam si lo hi ka in zot non reng maya nang chu omla kapate a channa min han hril tur hi ania a tulna awangin zin le lo thei kan ilova ka kal le ta ngei renga kapa arora hne na kan in ruk dan chanchin le valte chungten min lo ti dan zong te ka hrila min khongai ngei mai chuti taka a fanuin mi te ngai nep ka tok chu tur har atile ni in ka hria athin arim viawa ma se ti thei vak phei zong anei chuang hlei lova ral kata a in so ver ngot mai ani chutarang chuan valte a omna khopui chu kapan chhole ta a ka boruak he tiang te nuai hi ani awangin hemi tum hi chuan tuma ka kalpui du lova du anga muang chang dewa khosak thei ka du ani valtea motura karil ru ka siama piangin anu in min ngen na tong kam kha karil ru a hian alo lang zia maya chu chuan min ti hreom em ani ka thlen zan chuan Mizoram House a kariaka ka thlen thu po ka va hril du lova atu ka kanin mu chawa a hne na ka thleng lo chu a hrethiam lo hle nge a ti chuan mangai na thu kan lo soidun to na hmun Brahmapura lui kama bok chuan kan leng phei le ta a November thlatir lam ani a mana kan len dun ai kha chuan tuipo alo tlem deuh to a ma se na satak chuan ala kam chung lova long lian le te po an om thluah mai mangai na thu kan soina thliar kar ero ala lang theilo a chungte atanga har satna kan to chu kalo be sei a in a kher jok don nia ka hriat thu te ka soya ani chuan doctor ani mai dona a thu chu an hial reng ngambik arin lo thu te a soi boka kan inkara thil thleng chi hrang chu kan soya tun ma ang khan kan nun chung rila limna po a om ta chi alo ni hian ka hrenge nge a
ke chuan eng lovin tiang valte min theng hil le zawk mai ro in chung kon nun ka ti boi zo vek donin ka hria ke chu ka omin ka anga nangma le in chung kwa in hlimna tur ani pot chuan ke chu min kalsan le zawk mai ro ti chuan inu le pa te du ang tak nupui ila nei don nia ka ti a boite karil ru tina zong hir hian thu soite su engtika ma ka kalsan don lo che fam dairial chan thlenga ka kopui tura ka thlan ini to katan ilu ka ti kha ilu tak zeta sin atia a mel chu ka han en thina walte hian a thin lung takin min hmangai ti chu ka oi thlap mai ma se ama main min hmangai na hi atok si lo kan har sat na chu helai mun atanga chinfel dan la a om hek lo brahmapura lui lian pui mai chu kan thler don wangwanga karil ru chuan chu lui lian kal zut mai chuan min len se ka ruang po hi tu ma mu zo lo turin len bo wang mai se katan a thaber don ni hian ka hria chu ngai to na chuan karil ru a hroi thui khop maya lui kam atanga han lon lu mai thei turin long la chu a in hung fura chuta chuan zuklonila lui pui zau lama chuan zuang thlai la chatuan atan he har satna atang hian ka filim mai don ni hian ka hria walte hne na chuan longa khuan zuklu ka chak le maya lu an phalang em le ka ti a ani chuan sumdong longte ani hloma mina zong kal chu an phal lawang dil thiam deuh anga yang ati a min zuk dil te kalu du ani ka ti a enge itiang a chung ka mu chak lom ko ilo khutiang long mai te chu i mungun to ikal don ani po in ka ban phak bak chu i pel hau tur ani lawang ati a zuk dil chin te ka ti a engma soizom le to chuang lovin ka bana min kaya kan pani chuan kan kal rol ta hal zoka lunga lo om vai pa chuan lu a han phal lo deuh nge ya ma se hoi hom taka kan dil awang chuan min hial zel hre ve ta ani ang kan lut pheita a chir diak dai ngai lo tok vel atang chuan thingphel in thua hi an do pheya chumi zo phei zoi chuan long chunga kan lut tamaya a chunga chuan tuma an lo om lova a ruak huai ringot mai ani tui a phone zong chuan long chu a chele luka kan lu chi atangin ka konga min ko a long chet wanga min ko nge karil ru a hriat awanga min ko ka hrilem lo long pang le lam lui pui zau lam clear theina la ya chuan kan dinga lui pui luang lai chu kan clear don renga mangai na thu kan in hlan ton na thliar kar la chu mu phak lovin apil bo to sia tuna chuan mangai na thu soi aya har sat na thu ngot soi alo ngai ta zoka ke chuan walte imbula hi ka om renge tun hi kanin mu na nu nung ni ro se nang chuan he kho vela hian ti tur tam tak ila neya mabak po inei tha e ke ero chuan mabak thim cha mup bak engma ka nei lo chu wangin he luipuya hian mangai na kan soina mun nge ya hian kan hlim lai kha ka zuk zong le tiang walte chuan ka tel lo chuan i mudon em ni ka mutalo ani poin lungai na pia lama ka leng to anga chatuan ram atangin karon thirang che mangtha o ka mangai walte katia ani chuan monte ka tel lo chuan khoima ikal don lo i tel lo chuan kanung zo chuang lawang atia min thla to mai ro walte ka kal ange khu lui pui khuan kak lel takin min ko ani khoimo min han thla dul hret walte chuan khu lui puin amamo na aya na sazokin kamamo che alom mangai na tel lova a lo lem tur che khu ka ngai ngam lo har satna tok ri ma ila ka mangai che ti chu i hriat kha monte ayeng lam i thlir zo kang atia amita tak chuan ngam le ngam lo hian ka han ena amit tui alo luang nge ngei chu ka hmu a ama ma chon zong chuan mong changin ka in herrema chuti chung po chuan min ko na chu a thla du chuang lo
ka in her rem hnu chuan amit tui lo luang nge ngei chu hruk pawh hrumai ta lo hian ka en vong vong a ka in zoom thei tawh bik lo ani ai ma a na sa chuan ka mit tui a lo luanga tu mai in mit tui hruk kan tum lova ama in a luang ve ringot mai ani chuti huna chuan soitur reng reng hi a awm tawh lova tawng thei kan ni kan thei ngil ta hial emaw tih tur ani zawk nakin dawah chuan a tawke valte heng mit tui zawng zawng hruhul tur hian nula nalh tak nupui atan in a nei anga thawn thu sawiin min la rawn sawi ve thin anga he luipui i hmuh chang a piang hian ka hmangai zia che i rawn hre chhuak thin dawn nia ka ti a sir deuh zawnga inkuah chungin luipui marpo mai chu kan thlir a chutia din reng chu ka thil tum lawh chamna ni dawna ka hriat awangin chet thut dan tur ka ngai tu a zuang thla thei mai tura hanin her rem ka tum ta a mahse chet son thei ani lo valte chuan nget em hian ka kawnga min kuah bet tleta ka han nam kiang dawn thina a nget tlet mai ka che zia chu vaipa khan min lo thlirin a ngai a that a lo ani ang chu man hmawh fe hian a lo phei hlok hlok a engma pawh sawi lo hian a namin min nam phei ta dawr dawr a kan luhna lamah chuan a thei anga rangin min nam chhuak ta a ke ni la in a thu nial ngot theina kan nei lova min nam ang chuan kan petek chuak ve nok nok boka chu hun khir chu a lo top ta ole heti zawng hi thun tuma kan ngai thlak le thei chu lo ni le ta a ngai thla tu zawng zawng te in zawai chungah lawm thu kan sawi mol mole